voksa tui tokin karon kang do na amma sabera chuan kan voksa kan tur hi kan lo chan ma sapodang alin le te ta zir kan chan len le te ta zir hi chu keima ni akang tu tur te du dan dan kha ni meya sang lian dewa kan du le kan chan lian dewa nga chan te dewang kan ti le kan chan te dew ngi kha kha chu siam tu tur te thu thu kha ni me tun chu ma hianin I ke si khatania karon siam tur hi tamlam hi ti hian hei kan lo chan zauta fai takin kan silanga voksa hi kan voksa kan na tur thirbel kan lo chuang to ang chini fian te ni le chan ve ka tela ti hian chini hi au thleng kan chuang phot don ani tela shan pa in ka tel don lova chini hi arun u thuam huna khanin voksa hi kan thlak mai don ni voksa hi aronin erle don thawana kina khanin tel kha chu shan pa telangai lawani nga tinge chini tela thlum lawa mi te khain lo ti mai theya tui don mi te khain lo ti mai theya chini ka tel na chan ber hi chu kan voksa kan amel tilang moi tu tur le tilang it om tu tur kha ani bera pakhata chuanin chu mai ba ka chuanin voksa hi I athau te kha hei mi ngei lutuk tur angchi te kha alo venga kan du to kin athau te kha kan ei thei pha don ani hei ron u chan to a kan chini chuan po ma se hei aya u thian kan na chuang ang aron dum ku khuna voksa hi kan thlak chanang khurum rum to mai hei alo u cha to a hei voksa kan lo thlak chan to a ti hian kan chokanga kan thlak bel le zelang hemi chini kan tel tamlam kha chu kan voksa kan tam dan tura zir kha ni meya entirnan hei tu na hianin keji khat ka lo kang ta fian te ni le chan ve ka lo tel ta keji chan ve ve lek te kan kang do na ni kha chuanin tlem deuh hlek kha kan kang do na ni chuanin fian te kha kan tel le menga fian te khat le tle mangchi te kha mo kha chu kai ma ni na om tok tur kha chu kan ron she thiam le meyang ti hian uluk te wing kan chokanga I kan chini kan ut kha kan voksa thla ka hian ro taka akai thainan uluk te wing kan chok ton ani bol hlo dang kha kan thlak shi don lawa a bol hlo kan tel tur ho kha ti hianin nakin deuh hleka chi kan alanga abak chu I kan chuang deuh chor chor shi don ni ti hian a shan pa in bol hlo kha chu nakina kan thlak le ang chuan hei video te kan ron siam chho ve zela tling lo tak chungin ka video te min lo en sak thina min lo thlir sak thina ka lom em lom thu thin lung takin ka soya chuan enge ka video masalama te chat to lo na lai le photo lo te tam tak o mang ti ka ringa ka sha ma se chu ti chung po chuanin min lo thlir saka min lo en sak ve thina comment lama te chu ti chuanin ti la ti te in lo soi hianin ka lom thei em enge ke ma po in siam chat ka ngai ni hi heta hianin ti na ril ru te kha ka lo nei thina chuanin in thlashung ho lovin tha in ti tok lo na lai te fu tok lo in ti na lai te kha comment lama hianin min lo shil thin ula chuan ke po lo in siam tha zel ka tum don nya chuanin enge in ei chak zong te siam tura min du ang chi te kha in nei ani chuanin comment lama kha ni ron soi thei renga khami kha ka thiam zong te ni chuanin ron siam zel kha ka tumanga du angin video te ka ron da jing thei lawa imisha thiam na kan nge na atam thei ang be ron da zel hi ka duwa enge
khát tiếng ang chi in ron request te siam la in ti ang chi te po kha lo la siam lo te po kha cái này mà sẽ nakina ka man rem chang ma sak pera ron siam ka tum don nya khang te po kha o chuan hei I kan vok sakan po a me la lo moi to khop mai hei a lo sen deu chap to a bol lo te kan lo thak chan to do na ni ai eng fian te chan ve ka te la red chili powder fian te chan ve bok kan lo tel le a garam masala fian te chan ve meat masala po fian te chan ve thau kan tel le a masala hi in ngay nat vak lau kha chuanin ai eng te kha in telanga in du tok mai nga masala tel lau po khanim ati thei vek thawa chuan masala hi in ngay na zong te in du zong te kha ka man ang hi ani lau chuanin ka man ang kher ni lau hi in ngay na zong le in du zong te kha in mang mai don nya chuan purun sen pum ni ka chana khu ka tel boka ka purun sen man hi alian lem lawa pum hi chuan hei hi so thing le purun va ro dip sa nya fian te ni om ve ve nyang ro dip nuwa hianin kan lo thak le ati hian kan lo cho pol le ang tomato po pum ni ka chana ka tela ka tomato man po hi apum lian lem lawa apum lian deuh hle kha chu pum khatte po kha tok thau o marcha kan lo tel le ang marcha hi chu kan du ang tok thak kan ngam ang tok tur kha kan tel me anga kan du thak deu le kan tel tam deu nga thak wak lo chuan kan tel tlem deu nga kha kha chu kai ma ni tu dan dan kha ni le me ya hetian marcha hi ro dip lo po hianin marcha pum te po kha kan zai phel phok phok te po khan atel thei ve kani marcha pui chuan tianin I tuin neya kan du lem lo ani chuanin tui kan lei du lem lo ani chuanin ti hianin kan chuang min mai anga kan vok sakan hi chuan tui lei kan du chuanin ti hian tui kan lei anga kan chuang min mai do ani kha kha chu kai ma ni du dan dan kha nya tui ka lei do na kei po chuan kukara ka phit do na ni voi ni vel ala min that lawa wangin kukara ka phit kher na chan hi chu min ma zo ka kukara han phit hianin I gas te lo hek lo zo ka ol sam zo ka tia chuan kukara hianin in phit kher du lo pon phit kher kha angai chuang lawa thirbela hianin I tui in layanga in chuang anga tikhan a min huna khanin off mai do na gas kha kha ka chu nang ma ni du dan dan zo kha ni me kukara hianin in phit ve du ni chuan ten a phit thei thawa kha kha chu in thu thu ni me tui kan lei chu wang chuanin chi kha kan han albel le tui kan lei bel ta ka chuanin chuan vinegar hi a chin kha thi ka tel do na ni vinegar nei lo tan kha chuanin le kolrem chang lo tan chuan tel kher angai chong lo o vinegar hi ti hian hei voi ni ga lo phit ta I alo min chato tura ka nga ya thirbela hianin kan lo bun chuak le ang ti hian kan vok sakan chu kan lo pe fel ta der me ya siama har salawa a ol sam inti karinga melan dan hi hei han en ula moi ti ro u melan dan hu ei tu reng reng hi chome emo chome lo po ni si a melan dan na zirhian ei kan chakin kan chak lo thina
a mel moi deuh hi chuan min hip tlang puya a tui dan in ang reng po ni se a mel a moi zawk hi chuanin a mel moi lo deuh ai chuan a mel moi deuh hi chu tu pon kan thlangin a rin oma a mel lan dan hi a poimo ve em em ani kan soi to ang khanin a bol lo kan man te po mu han har sa tur ang chi lakhom han har sa tur ang chi kha a om lem lova a thei chuanin lo siam ve ula tui in ti ve nge kha ga bai sa ya in lo siam ve chau don ya chuan ka video te min lo thir saka min lo en saka wangin in zawai chunga thinlung takin lom thu ka soi tak meu mewe video le peka kanin mule cheu don ya